3. Kan solar system hian planet pariat baka an thla le asteroids, meteoroids le comets te a oma chumi zinga planet pariat hau chu karon soidon ani. Mercury chu planet teber le planet ni naiber ania. Mercury ya kum khathi khovela chuana kan khovela chuana ni somriat pariat ani. Venus chu kan solar system a planet sa berani. Mercury ni kha nai zo ma se a chan chu Venus a carbon dioxide khan greenhouse effect asiama sumi chuan ni changa hydron kal sarong kal kha achep vekani aman vekani. Venus a temperature hi 465 degrees Celsius te ahan thlengani. Chu asang tuktuna kan omna temperature 25 degrees Celsius vel chau nena compare chuan Earth chu kan solar system a nunna support thei bi khi ani. Earth a hiana 71% vel hi tuian atuam veka space kan khovel pona tang chuana Earth hi alang pola chu wangin blue planet pontini. Mars chu arong hi asen bi ka achan chu oxidation of iron wangani. Scientists chen khat chuan Marsian nunna a support ve thean ringa chu wangin rover si te hi Mars a an han thon chawani. India po hiana Mars orbital mission an nei vea mam ti pon an kau thau. Mars a hian man laya tui alwang ve thin entirna a oma ma se tuna chuana tui hi vur bal khon le chum pan dewa chia a om to ni. Jupiter chu kan solar system a planet lian ber ania alen ema wang chuan a rotate chak lutuk ani. Jupiter hiana tha songkwa panga vel tha aneya. Saturn chu kan solar system a special big da san chu ring anei ani. Planet chen khat Jupiter, Uranus le Neptune te po hiana ring an nei vea ma se Saturn ring chu alian bera anal ber bok ani. Uranus chu kan solar system a planet vot ber ania. A temperature hi minus 224 degrees Celsius te a han thleng ani. Uranus chu bullseye planet ti po hian an kawa a chan chu a vertically rings wang hi ani. Neptune chu ni planet ni atanga hlaber ania. Neptune kum khathi kan khovela chuan kum za som rupanga ani. Neptune a methane a wang khana red light a absorb blue light a reflect ani. Chu wang chuan Neptune chu a pol ani.